ole tuna video karan upload tur hi pi lalom kimi lunglei zo bok khwa thi dan du om lo le run thlak tak chung changa a hmuna om ve mit nge ya hmutu doctor le nurse te po betu ngei ina pi lalom kimi aboral dan du om lo le run thlak tak zep nei lova asoina call record an biak na call record hingai thlang u o azia lovin arun thlakin adu om lo hle mai Mizoram a thleng le Christian ram inti rama thleng atan chuan adu om lo a arun thlak tunlai kan Mizoram a thil thleng ho hi Mizoram ti tan moi lo Mizo ti tan moi lo mo Christian ram inti tan moi lo ring tu inti tana moi lo thil hi a thleng mol mol mei thina azia lo namdang te ringlo mi te hriat atan po hianin aza thlak hi katia apoi in azia lo khop meya ngai thlaphot angu o vela chuanin kanin check up a chuanin a ke vel kha vun na sat ve em awang khan mon lung doctor ne na kal tur khan atir phei ta mo chuan kha lung doctor kha alo om to si lawa lo in kal to sia dor han kan chola chuan khan ka e ka chwa ke menu atia anu khanin athaka thingpui dor ne na han cha bi te an bathroom phan na han di la mo chuan kha chabi kan kol lo chabi hi omna kan shelawa an lo tia a ngak tu te khan ka in ka ngak man lo ka ngak thei lo atia chuan bathroom bul chu pan rup rupa khami zaw vak lo te a khanin i bathroom po chu in kal tho ni chabi om lo wang khan bathroom bula te chuan awa sing chu ni ngal mai ti khan mo chuanin i kha Rexo han kan phurngam to box si lo ma kan hlau thong ve ni chu kan ham hai ve box ya chan kha i anu khan nangma kha Rexo khan vatlan la nal sau kha vakau top mai ro va swai mai ro kha atia mon chanin i ka vatlan theya chan tikhanin casualty a khang ka kala casualty ho ne na chuan chu kapi kanawin thana bula khan naw nei ringot ta khongai min pui ro lo kal ro Rexo kan hlangam to si lawa ka tia chuanin an mani khanin duty khanin alai shui tu nge chep cha ta tia chu po chu kan khoi ngam lo kan khoi che ngam lo shim shim ma kan thiam lo kan she lo shim shim tu man kan chep lo ka tia mo chuanin i a thil lo om lu tu ani shan lo chu hadam deuh khan om ro nang ma kha i lo om em lo chu no te lai shui ber che cha lo chuan an ti via chuanin chu khonga in lo kal sam mai ro min pui sam ro ka tia khum ro kan nei lo kai ni chuan ti ni na kan she lo JW a John William Hospital atlan thei ro Rexo in an tia mo chuanin i John William a chuanin doctor om lawa ka tia kai ni pon khum ro kan nei lawa ti ngei na kan she lo pon ni se phei phut mai ro so ta ati anti ni chumo cha ani chang ka zu shwaya nge ka tia ma se nurse duty te khani nang ma zu kal lo khanin i chung te ka phone la Rexo a rem kha ron mang se John William a ron tlan thei ra uti ro nang ma chu lo wa phei ro min tia chan ke chu JW la ma chang ka tlan thei a chan ke chung te chu ka phone nga la mo chan ti kan anu a khan Rexo khan an ron theng phei a chuan JW a khanin nurse duty te hnen a han kan soi ve a min pui ro ka nawin naw nei ringota i ke ngei na kan she si lawa i an ron phur phei me ka ta doctor a om lawa civil lama phei ro min lo ti he ni chu chuanin i ma se civil in khumra kan nei lawa JW a phei ro min ti ya kan ron tlan phei top kan ti ni chu Kata kan mo casualty akan ipalu dem lute kata kan kumruak ti vel an emergency kum tereu te ang kha kha ruak em kami mo
casualty ya khan emergency da khami da tur bi kha chu room kha shan ta chuan aba om ve ni khan admit na te kha mo chuanin khami an nurse ho duty na ero kha chuan khumruak chu om khumruak khami om ya khumruak chu om a than chu ta khan an lo re thiap rewa mo tu ma khan lo lo duty po kha an boy shan lo ta ka va kal lai tak kha chuan mo chuan a chunga po chuan khumruak chu om nge chu dikhan JW a chuan min pui ro kavatia kavangen ngol ve ni chuan an ni chuan in khatia nga din mun ta kan soi ka chuan in doctor om lo nen khan an lo in huam chia lo ve ni chu khalaya khan in sel ko na tlan mai ta che u min tia ma se min pui sham ra u sel kon kan kal chuan anu le no te hi an thi han to ang ka ti ve ni chuan chu an ni chuan chu te ang ani chuan an te an thei to kha min pui ve ni chu mo chuan an thei ang khan ti khan no te lai shui te kha an chep sa ta ti khan chang kha min boi pui da no te lai shui te kha min tron sa ka John William an ron khen kha chuan mo no te lai shui kha lo bung to chuan in khami kha an ni chuan in ti kha min tron sa ka nu te kha antify a thei ang khan min boi pui chuan in doctor om lo chuan anu lam tang kha iti mai ang khami kha nurse ho ina phor thei ani to lo ni chu mo I doctor ina an phor angai abuna wang kha na po chwa na tur kha lo ni chu mo chuan John William nurse ho kha chuan in doctor ina ha angai an ti ve ni chu chuan kha chuanin an doctor khanin John William doctor khanin aizola tang khanin John William doctor khanin aizola tang khanin civil doctor khamin biak sakta mo chuanin piang hi ni sia kan lawa ti vel te pon an ti nyang kha chu anin biak dan kha chu ka shelo ma ro chu anu rei bak lawa khanin civil lamatang khan phone call khan dunga ron thei ro se an lo ti le ni chu chuanin khata khanin John JW ho khan min han ti fel fai ta nuwa khan ambulance khamin ngai to sakta ambulance khan min phur phei ta mo chuanin casualty kot kan then ka chuanin lom te chu a chaw rau ve to hei alo thi lo hlo ve reng nen khan mo ta khanin ti khan a chaw rau ve reng ma se tong hei alo tong ve thong ni chu nu ka chaw lu tuk thi tu rang hyang ka a ti ve ni chu a ron soi nun ber chu nia mo mani na kan sha ta chuan nu chuan in boi te thi don te u lo mai hei kan thleng to lom chu tiang ngai to su kha ti ve a chuanin ti khan an nor chawa chuanin nau nei na wa ta khan an nor lut ngal chu ni mai mo chuanin ti khan minute 2 minute ling kar velang khan doctor kha ron thlenga chuanin anu rei vak lawa khanin a chhul chu ka phor chhuak to e chu ron tia mo doctor chuan an phor chu atanga midin nga po rel lawanga ti a khan a buai ngal to pa ma kha ti khan biak thei lo chu ni deu ngala ma ro chu khol sang te nen khan an han ti ta mo an ti kwala ama kha chu a biak hei har to lo ti me ang a biak thei to lo ti khan mo chan oxygen te kha tang khan an te chho tran ta chuanin chu daruk le athan ve la chuan mihring an chan lo thu kha doctor khan min shil thil ton kha azia lo kan tia zoram puma deng chhuaka tun mai lo khanin ka ria PR te khan ron ti chhuak khan ka ria das lam panga khan ka lo mu khan ka ria mo engtin nge phalak chho tin tu mem nangma ni hrim hrimin malak chun tum ve mai mo ma che khalai zong kha chu kai chuang ka va ngai to lo hei no te boi pui mai ve ne gan mo tiang khan ve chuanin ke mani na kan soi bel lo ke mani na kan na ta kan dam lo ve na em chu I khatiang khop pa ke mani emergency khatiang ang emergency kha to don chuang em ni mo kami anau ne atanga John William kal tur tia min ti kami kar chung khadar kar ni chung ang kha khoi nya lavina ti na nya mo kami inkar khadar kar ni ver kha hun kan mang ve tlat ni civil ka a min khoi ma khan mo
chu dai ka ni hei dai ka ni min delay lo khanin min han buai pui ngal se chuan hetiang din hun hi kan chung ai han thleng don bi ke moni le ti nei to na kha zo ve mo kha kan na ve ni chu ke ma ni ho po khamo a doctor ho po khat bo nurse ho po nom thrim thrim anga kum ro po lo lo thrim thrim po ni se yang chua dai casualty room a khan lo boy som tura kha kanga ya khai ma mi mal ngai dana khatiang po an ti thei lo kha chu amak hi ka tiamo health minister perin pui te po anoma te po action te po an lak chau nge kan bai se chuan tang lampang ina kan ti teng mo engtin nge an soidan le mala kan tum dan vel te khalampang lung oi lo na khatiang ti vel te kha lantir khan tum ve tum ve tu na han thu chu chuak amo chu an malak dan tur vel chu an lo lat po sang rem hi hei a thok ve ni mai kut na thoka ei zong anu le lom te nu le pa te ti me yang mo mi te bula thazar noya ve hin nel chung kwa te hian ti me yang hei mi re thei mi har sa ke ni yang tan chuan private hospital te hi a har sa ve ni chu wan chuan civil hi ke ni tan chuan kan pan tur ber ni in kan sia mo khanga khanin ke ni pon hei kan sum din hun te kha hei ain ang vek lo ni chu khanga khan civil hospital chu sarkar doctor hei sarkar te alo ni na khang ha kan pan ve ni ke ni pon kan be se na sang tak kan nei ve ni chu mo an ma ni ya khan khanga khanin engtinge narsau te an tong kam khat te hi kan tan chuan dam na hi ni ve a nga khanin tuna kei mani chunga thleng tuna kan chunga thleng ang hi chu mi pui mi dang chunga hian thleng to lo se ti hi kan du ni chu mo chu an tong kam te le engkim kha film khur ve tur chuan kan du ni chu thiam sak se ti kha kan soi du mo a than chu midangin min ko ma adik takin kan soya khata khan ril ru ham hai ve a kan lo soi chwa kim lo thu dik si kan soi chwa kim lo khamo khang ang te kha midangin min lo kom kha kan lo she chhuak le kan lo soi chu ani kha jang kha chu dot kan bel ani lova kan lo sia chwa le te kha ni ve ni khanga khan ngai thak dan te kha min lo thiam sak se khanga han min she thiam na kha kan nen ve ni chu mo an hning kha kan she lawa kan thek en vek awang khanin han soi fak tur kha kan she lo wang khang la ya mi pui lo zong zong te chunga han lom thu kan soi chemical tlang hian akom tupai na asoi ang hi ka ngai dan cha nya kumrok om lo po ni se chua ta te po yang luka emergency hi om to chuang lawa chua ta te po khoi nok noka motora te po nun na hi hlua nu thi sana chua reng chuanin nu le nau te tan a hloma motora te po khoi lop lop mei o mania mo khoi hlom lu tuk me oi hetianga lo ti mi nau nei che to te lo khoi lo avan mak upai na nu nau pai chu hlang zo nang an nin ti mi kha dik cha mi na nau nei an ol sam kha an lo ma a tha an ti thina ma se pathian zara anau nei ol sam hi atan van duaina a thlengta ani ber me hi oi khatianga nau che to tin an na lo khoi du lo tu te kha ke chu I hlap zo ta thin luak bora toy vir shep ni ka chak mai Mizoram hi ramzim te kan nia Christian za kan ni boka ringtu inti rama thlengatan thil du omlo le thil moi lo hi athenga zia lo hle meya sarkar na thok te po an patient te an client te itiang an dong song thalo emo an lo indu emo le biak shaman ni chuanin sarkar emo an office na thona department lama alul deuh te hianin ban ngam se nei lo pon suspend ngam se tiang hi re duak me nga chuan abik takin civil lampang hi hei aizola te po doran nam lo biak a hriam ti hi om neu thina
sarkar na thok an nih phei chuanin an duty kha tha deuh a ti zawk awm an nia a chan chu sarkar hna a luh a har a chuan hlawh a tha zawk bawk sia private ho ti chuan hlawh tlem zawk a biak lo hriam pawh ni se ala awm zawk ta a sarkar hna van te reng nen maw hlawh a tha sia patient leh client te tha takin lo dawng song se ti hi a duh khawp mai tuna thil thleng tang pawh hian in hmuh chhuah nan in zir nan in en let nan hmang se tih hi a duh hle mai hmalam hun zela hetiang thil duh awm lo hi thleng tawh lo hram se tih hi ka duh ve ngoi ngoi ani chuan min lo thlir tu ti zawng zawng kha in zawai in chungah kalawm tak zet zet a like subscribe leh comment te hi te min lo ti sak tur khan ka ngen tak zet zet chu ani e a top lama ka hre chhuak a kan soi vele chau ni chu eng pawh ni se lo damula in engkol tha ula dam takin kan in hmu leh dawn nia mang tha mut tui zing thawh nuam vek le